Rob lalram chunga chuan King James Eleanora chuan ro arel meka Inkhawmpui Elizabeth Eleanora na chuan fapa tu om tak Junior Alessandro Eleanora anneya an chung kwa chuan an hlim tlang hle a amai ro chu King James hi paduam tak ni in midang te hmangaihna le hriat thiam na nei tlem tak mi ani a chutiang pokin Inkhawmpui Elizabeth po ma sang ta to tha tu bula tangin lalro pui tak de ma se sa khobon mumal po nei lovin lalram chunga chuan rei tak ro lo rel to shina ti chuan huna local sela an rin lo le me se phak hau lovin an hne na chan chin tha shel turin minara Isabel lo langta an fapa King James le Isabel chu in mel tu in mangai na par tlan ve mek boka cái thủ đô mình ôm tổ su Chết rồi sao va soi muốn khơi ô mù e cà pro cà tí rong che silai hết thì anh vòn lá 1 2 3 cái tí về lại là hi meter don nhở ole 1 2 3 ôi cái theo nó tụ cái cà phụ lát pa za tuk chuan chu pe ni to e kalal pa si bai o Junior hei tukin chui chame du zong takan siam ani hi por takhan ei tum ro o kalal pa tukin chu tholom om de usil tur chau kan esin Junior han soila lo ngai thla cheila kalal imo amit meng han moi zia chumo tlang karani eng moi takin lui tui achun eng sar angamoi atnar zum vat le asam bu han nal zia chu e avun ngau le mam tak te chuan kalal nu le kalal pa lunga tum zo venge in karing kan junior chuan a lungdum par moi tong ve ta du tak zan khat mi chin to palpot thilom thenia kan junior thlialo tlei tir chu kan mu ve vat a trulani chu Junior arang thayang berin ron shwai vat tum ro o ipi ina amirau chundar sen thami alwan ngun moi takalo bun tirange takin kalal pa in neina min chempui turin kan chevel ram nai zong alal le an khon bol upate min som sakula zong mo chuan in ti thei takin hei kan din mon lo tu kan lal no mel thai chu ni ti in chuak takin in han sil kwal velanga lal lo pung khom ti chuan an fapa te mau turan o ve tur zia chu eng pon ise tuk chuan hi lim takin ai phatangu chỉ kiến chắc mỗi lần nó chọn cái trung trang cái suy lại chọn là lâu đường xin á như hàng chuyện đấy mel that zia te ni mai lom pian nal zia te mit meng moi takan sai tak chu e in nei na hun ser buat sai ngal rum an tum mai sin mà kia hoang rừng lâu khăn suy thật về mấy tiệu kan in nei hun a chuan kan che vela lal le khon bol upa te kan som te kanga i mel that zia hi e lal dang ten an fapa te ta na thik tham rum khop mel than mu huna me chuan thik na khatin an mai wang lo ve te ang chu
Karo pui na ni chuan Junior Alessandro Eleanora tlangwal Bial thatak chuan lalin chung amin kai lu tanga wow ka thua min bel moi tak chuan ka Bial Chhana ti zwalanga Mai ta chuang ole Junior in hulai pa ti chuan ti tak tak do nem ni ke mineral vet me tan chuan zom ka van ti em o min ring ro ka ti kha Isabel amak khwanu mal som na te kan di langa kan chunga zangai mang kanu le pa te chuan pom ve mang che sia em ruale thlupui na takara chimbal moi takaron lan then he kan pani in kan beyanga kan hlotling mang nang nen hian kut kan sui nge yang in pe ro le ka ti huna lal hna in mer sia tir turin ka shwai fa dang che Junior Alessandro chuan anupui hual Isabella chu lal hnena in mer ria tir turin a hruai ta oi khal tu karon thlenge ifam moi kherem kalal no vain zat zong moi lutuk oi ti khan lo ti su oi ka sam ti me nya Isabel zam su ka shil to chu kha rem na chimbal moi tak chu kan chunga zam ve nge yang kalang kalal nu kalal pa lo thlenge Eleanora mau tura lo thleng ta kan lo lo ma che khoi mu Junior ngai to na zong la peng tu chu ka lo chi bei ve nge kalal nu hei hinia Isabella oi hei te chu oh kalal nu hei hinia Isabella furnace kanu pui hual chu kalal nu hilunga dum zau ve nge in ka ring ngoi te hei chu tua lai phiat tu chha lo kemron na fanu kha ani lom ni olal pa eng thil nge ka mu ta khi kamangram le mit vai mai ani che lo tun huna hian eng thil nge thleng nie kalal nu kalal pa yang duanga tha ka nei sak thei lo chu po ani mai thei amai ro chu hei hi ka lungdum lalno thut thleng luat dura ka du thu sam ngei chu nia ani lo hi chu mangai dang po ka nei thei lo ani ka ai o lal lukhum le lal thu thleng ro pui lo lum tur chuan lal tha lal thi sen kai le ka thia mi fing an ni tur ani hetiang chhia hlo nam chom ni lovin kalal nu isa ngai na ka nge ne amel that na le zom na hian in lunga dum zo ve mai ka ringa chungchang ka shil ma salo chu po hi ka thiam lo ani amai ro chu a that na le in ngai tlom na te lal lukhum le lal thut thleng lo lum zo tur hian in atling tokin ka hria ke chuan minaran mai ma ni se mi te thinlung hne thei turin a finga mi te hriat thiam na le mangai na thinlung thiang hlim tak aput na hian kan lal ram hruai tur hian in atling to ka sin khongai takin kalal nu in ngai tua chiang le ta che atok la chuak vat ro ni lo min zui su ding te min tharo itana ruat ka ni lo nang chan ai chuan helal ram ta na nal ber ka ni na tur po hi ka kal san mayang ka du ber chu eng thil ma in tidang lam su se Alessandro is the om na le inu le pa za om na ngai pui mo zok ro lal nu ni na lwa lum turin rin na re ka nei ve lo ka mangai ber kal san ai chuan min ran mai ni lo adar ben ni po ka thlang mai zo ka nge nang ne na kan om dun thei na tur ani phot chuan ka za om na ka ro pui na zong ka kal sanang Isabel nang ka nei thei na tur ani phot chuan kola ni chuak chiarin rim takin na ka thokanga ka tho rim na awanga ka thlan tui far ti chuan itana ka in huam thui zia le pum pek zia an lan tirang Isabel chu pom thei don lo ni chuan kan nun na lak mai po hi kan na pe ngoi te Junior chung zong chui ti ngai lo ve ke man ka ching fel thei tin mo ini nai hlo angai lova lalin ro pui chung nge ya kanin kut suyang
junior lal din hun sang tak lo turin lal khum tir kala ninga nang ka kya nga helai ram chunga lal berni na lal khum mi khum bokanga ti chuan heram chunga hian dik takin ro kan relanga remna le mona chu mitin ta ani tong chu engtin nge lal ro pui tak kan ninga chu engtin Isabel lal ro pui tak kan ya kalo ron ve photanga arem ro hnuai engkim a fel le vekang ilal tulal tu chu mo zangai na khat thil siam zong zong tilal engkim chunga ro rel tu thil ti thei mi thliar bik nei lo adu apiang te nungan zui thin chu kala ro pui chuan inu lei pa rel ru a hne nge yang le tin nge ma kan lak ta kang va ho ta la lal nu le lal pa hne na chuan an du ang le an du thu sam chau nei turin ke min hnol ani ti shilla mi sari hnuwa an du ang nge chu zanra kil pui turin ngen la chu mi zan vek chuan daria ta kit pona mi no mak don ya ani chuan engtin nge kan in kar hen zel don ka soyang chuan lo ngak photla engkim a felang kan kal photange Lalpa cái đủ tật Alessandro cái này thế na cháu cái đi lâu chứ ít mà ngày nay ít chân đâm na ăn chân thế na này cái này nghe thế na tụi rim iro poesia lâu lần đi rồi chứ Nisari nu chuan Isabel duang chuan Alessandro chuan ruam manna siam ta kalal nu kalal pa an lo thlenge hi kan pui hual Catherine chu ani cái đủ tật cái chuyện chibai Ifa duom em email thak he mai I local thei chu ka valom em nang ang mi ro pui lel thi sem kai nge hi lom mo ta na ka lo o thin em chu hei tan kan in wat sai na sa sia par takin a yang che o ikiu te takang ukhai lal nu le lal pa sa tak te u hei hi kani le dik tak chu ani ôi anh thil nghe theng ta hi anh thil nghe ka mu ta khi anga yang bok kha ni le ta ni mo Minaran, tual pia tu fanu, sira inhol, Isabel nge kakani. In fa panupui, in mau, lal no din hun lua turin, lal thisen kai, lal thange in thang diru. Nie, he kovelaram dana chuan, a om renge. Kadem hau lau chu, khoi lal chung kwa po ni se. An fa panupui tan, minaran, thiam na le fin na reng po nei lo te chu mi mol mi tlak tlai lo chia lo fanu hi tu po in an na rang ma se kal nei ve ro chuan hela ram chung chau ni lo he kho ve la cheng mi hring zong hi amangai veka ang khatin min ena thiar big anei lo an nong zui tu le ang chunga cheng turin mi big le lal tha angai ve lo tu po anong zui du apia te chu alo lom china sin helai dana lalfa ni lo ma ila kalal dana ero chuan helai mai ni lo van khwale tui ni na nei tu van lalfa kani e chu kalal du tak chu sira in nol Israel telal mesia ani leilung le achung om zong hi ama siam ania ama ta kanni he khovel swal thim
takara shingfa te swala lu chemei tur phalawin kantan afa anei chun aron tira kantan crossa khen be nom ti chuan chandam kan lo nia chu chuan remna le mwana mangai na le chandam na ayan tira adu apia te ang chunga alo pom chin Aro puina in mithizinga ta Krista akai thawangin kepo lunthar nein kom to a athina an puin ama nen kanin zom to a athole na an pui puin ama nen kanin zom to awangin chumi dananga omapia te chu milian le mite po kan zain pathian lalfa kan ni asin chu pathian hmangaihna tonga lo chuak ani ô kalau bahan siya tiyang lau tak em inlal ne na chuan min shwai vero min shwai ro avaro puikher kan lo se chiang lo le ani Israel te pathian chuan min ngai dam mol sela khale chen kan bo pil na ta min shwai chok turin nang nge pathian chuan alo tir che ani o Isabel imingai dam na sa ber kan nge na nang nge kan mau ni lovin kan fanu nge chu lo ni kan fanu ta kan pom che kan fapa nu puya ta po hian kan pom che khonge puthi kan in sui tir nge khonge thla te la hawila thla tu kha han kau te u